ที่ในจงจางhar sat na om thei te kan video pathum na chuanที่ในlo chung chang lo soi ve thungilaที่ในlo hi tleirol ma naw pai lai nu te pe lai le thi hul nuwa chuan apang ngai normal ani a ama ero chu mi in thi nei a hun to a ala nei lo chuan emo thi regular takin anei to a kan soi tak wangte nilawa thi anei lo chuan apang ngai lo ani thi nei lo hi chi sang sang a then ani a chung te chu thi chuak thei lo cryptomenoria thi nei thei lo primary amenorrhea natna awanga thi nei lo secondary amenorrhea te ani a tun tu ma hian thi chuak thei lo cryptomenoria hi lo soi zawila adang pahnih te hi video le kan chun zom don ya thi chuak thei lo cryptomenoria heta hi chuan thi lo chuak tur kha a in siam veka ama ero chu akonga dangtu a oma wangin thi kha aron chuak thei lawani achan om thei te pakhatna pian pui serhamda aphuya wangte ser chunga dai dangtu a oma wangte ser kwa in siam diklo awangte in a om thei pahni na om chop meichelam har satna an lo to ka enkolna andon entianan zaite awangin chul kongka alo zim theya thi lo chuak tur kha alo chuak lo thina ni naw neina awangin diklo na alo in siam pal theya heta po hian thi lo chuak tur kha alo chuak thei lo thina ni anat na om dan thi lo chuak tur kha chuak lovin chul chunga atling khoma enkol ani lo chuan chikonga te thi khalutin chi lo chuak te lo mantu ati phuya chu chuan chikong te atilianin chikonga thitling te asiam thei alan chua dan pian pui diklo na wanga ni chuan kumsom pathum atanga som panga inkara thlatin taina an nei thin zun harsa emo zun thei lo emo an nei thin pian pui ani lo chuan meichelam har satna engemo an lo to a enkolna andon atang khan thi an nei lo thin ani a enkol dan chul kongka azim ani chuan ti zawte haimen serhamda aphui ani chuan ti che te angaya thildang wanga lo om ani chuan i zai that an ngai theya heng enkol na te ti tur hian mithiam bik an ngai ani heng te hi kale khaburon te ani a zela health mizo min lo thlir saka wangin kan loma health topic dangte marengi health.com a chiar tur a omboka kan channel hi min lo subscribe sak de don nia